Sweet Night Chapter 7 Taeyang POV Chibai ule engin duh ang chu aw chu Mina Domi na aw nge a ni Lal Jimin chuan a lo hre leh hman tawh maw ni He pa lah hi hmeltha hi hre phian a ka en chu amah nge a ni ka khuh khak ringawt a. Tih vak ngaihna ka hre lo. A rawn hawi phei a, min hmuh chu mak a ti ve deuh aniang. Mahse, a insiam tha leh thuai a. Order chu a la a, ka hmu zui leh tawh lo. Ka thil ei pawh chu a tui lo, thil ka lo ngaihtuah leh melh melh thin. Ka thiante pawh chuan mak min ti hle aniang, ka that leh that loh min zawt leh thin a. Thil ei zawh chuan kan dawm lam ka pan a, ka inthlak sawk sawk a, ka chhuak leh nghal. Ka kalna tur tumah pawh ka hrilh lo. Jimin bulah ka chhuah tur thu ka hrilh ringawt. Restaurant hmaah chuan ka car chhungah ka thu reng a, an manager hnen atangin Mina address chu ka nei tawh. Mahse, engtin nge ka tih ang? Darkar chanve hnuah chuan bar ah chuan ka thu vang a, no khat dang chu kan tlak leh pap a. Kum thum liam ta ah khan ka rilru a awm daih a ni. Kimteiang ka sam ṭawnna pawt tla ziah suh. A mit te chu a meng rum ve al a, mahse a thinrim hian a cute takzet. Ka best friend Mina hi ka duh a ni tih hre lo awm chhun chu amah Mina chauh hi a ni. Ngatinge a at em em mai ni. Kan te te atanga inkawm kan ni a, induhna awmzia ka hriatthiam tir atang amah chauh hi ka thinlunga hmeichhe awm chhun ala ni. Ani erawh chuan Lee Min Ho chiah duh thung. A school luhna apiangah ka insawn a, uite ang maiin ka zui kual det det thin. Mahse, ka venghim tlat thung. Khati khawpa hmeichhe hmeltha leh duhawm rilru thianghlim bawk si, tu mipa maiin an hnaih ngai lo kha mak tihna chang pawh hre ngai lo reng reng. A chhan chu kei hian mi zawng zawng hriat turin ka ta ni tih ka lantir tlat thin alawm. Tu tan mah hnaih ngam a ni lo. Tum khat pawh V-day ah letter leh chocolate a dawng ve ngei a. A hmuh hmain letter chu ka pawt thlir vek a, chocolate pawh kan thenawm naupang ka pe hmak. High school kan luh tirh a kan senior pakhat a duh thu min hrilh tum te kha nui sen sen chungin a chanchin min hrilh thin. A basketball khel lai a en ru ziah tih ka hriat avanga basketball team ah ka inziah luh ve ngawt tum te kha. Mahse, min haw a hmuh ngun theihna chance ka siam sak a ni ringawt. Nitin, vawiin chu ka hrilh tawh ngei ngei ang tiin ka infuih ziah a, mahse buaina eng eng emaw a thleng a, ka thulh leh nge nge thin. Min haw te an graduate a, rei tak a hmu tawh lo a, ka tan hun tha a ni tiin a hnena inpuan ka tum mek lai a, a rawn na leh thut tum tum te kha. Ka hma zu no chu kan tlak leh pap a, ka rui tawh hle. Ka khaw hmuh pawh a fiah lo ruai tawh. Ka rilru erawh a la fimkhur thung. Ngatinge tunah kher ka hma rawn inlan leh? Kha leh chen mahni chauha ka lo tuar tawh. A hreawm em vanga theihnghilh tuma ka lo beih chang chang thin kha. Ka tuar dam ve chan mek a nia, ngatinge tunah kher a rawn inlan leh? Hun kal tawh chu ka hma a rawn inlar thar leh zut zut mai a ni. A hun lai ang mai khan ka la hre chiang a, min la ti na reng a ni. High school kan graduate ve chep tawh a, exam hma a intihhlimna kan neih tawh ber a competition ah chuan ka inziak lut ve a. Kan school a top girl Lisa nen kan la inkawp zui. Ka lo pawm chhan pawh mi naina thik leh thik loh ka hriat duh vang chiah a nia. Mahse practice dun te a lo ngai ve sia Mina ka hmuh tlem phah sawt. In lamah ka pi hriselna lo pan bawk nen hun kan hmang dun tlem hle. Tlaiah pawh kan haw rual hlei thei tawh lo a, zan khat chu ka ngaih em avangin ka call chawt a, ka zam em em mai lehnghal. Sawi tur pawh ka hre lo. Lisa nena kan duet tur thu chu ka hrilh ta ngawt a, mahse a awm danah a engah vak a thawk hmel loh. A muhil lai ka call harh vangin min la vin hrep zui. A van thinchhe ve chiang tak mahse a la duhawm tho. Lisa nena mi mit kan lak zia tur thu te chu ka sawi khum ta chiam a, thik chu sawi loh min la muthelh san daih zui. A la hnar zui, engtin nge he hmeichhia hian min hih beh tlat theih le? A muhil lai ringawt chu darkar khat dawn ka ngaithla kha nia, chu ringawt pawh chu ka hlimpui tawk em em a ni. Mina huat em em kan Miss Suzy, amah hi chuan Miss Tiger-i a ti thin. Class zawh chuan a bawk deuh hnawk a, a hne leh pek tawh ngawt ang. A dawhkan zawnah chuan ka zuk thu a, a rawn hawi leh thut a, kan inhnaih lutuk chu ka hamhaih vek. A mitmeng bial tha tak chuan min melh kar a, ka thin te chu a phu dup dup mai. Ka lai lutuk chuan Lisa nen kan practice dawn a, min lo va hawsan mai dawn nia ka ti ta ringawt a. Miss Tiger-i class chu nuam i ti hle mai tiin ka fiam zauh a. Thinrim takin duster a chuh vat a, min vawm nan hman a tum mahse ka lo bum hman hlauh. Mahse kawngka rawn lut chiah mi pakhat chu a vawm fu ta zawk a, kan en chu min haw lo niin kan miss aia a rawn thawh tur thu te sawiin Mina chu a la melh pah zeuh zui, ka ven ngei mai mai tak. Ka mood a off nileng tlaiah pawh kan haw rual lo a, Zankhuain ka be ta lo bawk. Zan ka mutthilh theih loh vangin zing lah chu ka tho har phian zui. Lalmina lah chu nimin lam a hmang tha bawk a, ni danga nghah ngai ziah kha gate ah min lo nghak vang tawh. A la hlim hmel em em zui, keipawn a ngai tein best friend ang chuan ka titi bawrh bawrh a, Lisa chungchang chang te chu ka sawi lui vel vak vak a, a engah mah thawh hmel loh. A best friend ang bakin ani chuan min en ve lo. Mina, engtin nge ka duh tih hi i hriat ang le? Ka lakah hian eng feelings ngei neih ve? Ni danga ka tih ziah thin angin a sam ṭawna pawh ka pawh thlak sak lo. Chu pawh chu a notice miah lo aniang, ka lakah hian eng rilru mah a pu ve lo aniang. Lisa nen chuan kan inzui nasa em em a, Mina tan chuan hun ka nei mang lo. Ka nei lo ti ila ka peh hel a ni ber. A ni telin a tan thian bak ka nih loh zia leh ka lakah eng rilru mah a put ve loh zia a lang chiang telh telh. Chu chuan min ti na a ni. Lisa nen kan inngaizawng ang ten thu a thang a, a thenin Mina nen ka kawp ang ten an lo sawi bawk. An duh duh chu sawi teh se, Mina pawn kan inngaizawng tak tak em tih chu min zawt satliah ve thin. Ka ngai em em a, a bula naupang chhiat taka chet a, hlim taka a nui lai hmel hmuh leh te ka chak. Ani erawh chu min haw nen a ni telin an inhnaih telh telh mai si. Ka ngaih em avangin tum khat chu Lisa nena kan practice thulin a bulah lunch ka ei a, ani pawh a hlim ve hmel hle. Mahse a hnu lawkah min haw bawk a rawn lang leh a, Mina nen chuan an nui dun a, an in close hmel hle. Nickname te an lo neih thlap tawh nih hmel. Kan sar chu ni lo se ka hnek pup tawh ngei ang. Mina mipa dang bula hlim taka nui chu ka hmu thei hlawl lo. Ka puar tawh thu sawiin ka kalsan ta daih a. Lisa chu ka sawm a, kan practice leh ta a. Lisa hian min duh tih ka hria, mahse a lakah beisei awmin ka awm ngai lo. Lam kan practice lai chuan kan tlu sual palh a, Lisa chu ka bawh run a. Mahse ka thinphu pawh a danglam eih lo, kan nui ta ringawt a. Dar a rawn rik avang chuan class lam panin kan kal a, Min haw leh Mina chu inhuat loh hmel takin an rawn kal dun a, min la hmu lo der hmak zui. Naupang ho lah chuan an inngaizawng niin an sawi sap sap leh nghal. Min haw class a ni zawm zat a, class ah tak ngial pawh an flirt vel a nia, zak thei lo lutuk. Mina chu practice chhuan lamin haw hmasa turin ka ti a, dik taka sawi chuan tih tur engmah ka nei lo, ka chhuan lam ve mai a ni. Zanah chuan min haw bulah a hlim lai hmel ringawt ka mitthla a lang a, Nangni pahnih hi eng chiah nge in nih? Ka phone chu ka hmet eng a, ka hmet thim leh thin. Baby bear tih zawnah chuan ka kut chu ka dah vang vang a, Naktuk mai hi function a ni tawh, Lalmina hian duhsakna min hlan pawh tum miah lo em ni? Ka huaisenna zawng zawng sawmkhawmin ka call ta. Busy. Ka nghak vang vang a, busy char char. Vawi nga ve lai chu ka call hman. Tuge chu ti em em a re biak chu niang. A hman zuah min rawn call mai ang tiin ka nghak a, mahse miss call ti zah awm kha min rawn call let miah lo. Ka thawpik lutuk chu ka chhuak ta ringawt a. Ka hriat loh hlanin Mina te in kawtah chuan ka lo ding reng tawh. Ka thleng ta sa sa tiin inchung chu ka lut a. Mina nu, ka nu chuan min lo chhawn vat a, a room a room a awm thu sawiin ka chhoh ve nghal. A room chu a lo thim deuh chhap a, thawm dim thei ang ber chuan ka lut a, table lamp hnuaiah chuan a hmel chu a lo lang a, a hmel tha tak zet a ni. A mithmul er tarh mai te, a hnar sang vah mai leh zum nalh tak, a hmui no leh fawh chak awm em em mai te, ka chil chu ka lem khalh a, ngawi reng chuan a muhil lai chu ka thlir vauh vauh a. Zan dar kua chiah la ni. Naktuk lawkah hmachhawp lian tak ka nei a, mahse ka rilruah Mina chiah a awm. A muhil lai hmelthat zia kha. Ka guitar chu ka kuah a, ka room tukverhah chuan ka thu a, ka rilruah hla rawn lang a, hlim takin ka ziak a. Minute 30 chhung lekin hla pakhat chu ka ziak zo der mai, Winter Bear ngei mai chu. A tuk lawka hmachhawp lian tak nei chuan ka muhil ta a. A tuk chu ka phur khawp mai, vawiin hian ka inpuang tawh ngei ngei ang, vawiin bak hun tha ka nei tawh lo. Kimte Yang, i ti thei a ni, tiin mahni leh mahni chu ka infuih mawlh mawlh a. Zingah pawh chuan ka nu, Minai nu bulah chuan ka kalsan tur thu hrilhin ka nghak lo. Ka huphurhna leh ka phurna chu a inzat hial ta ve ang. Ka phi cheng a, Lisa pawh chuan mak min tih hmel hle. Result an puang a, Lisa nen chuan pakhatna kan ni, ka rinsa reng a nia mak ka ti vak lo. Mahse, pakhatna nih manah eng emaw tal ti tura min tih tlat avang chuan ka hnial ta lo. Hei hi ka hun tha a ni lo em ni? Guitar chu ka la a, kan hawi kual te te a. Mina chu audience zingah chuan ka va hmu chat a, mi sang tam tak zingah pawh ani chu ka hai ngai lo. Vawiin ngat phei chu a lang tha tak zet a ni, vawiinah ngei hian a hmaah ka inpuang dawn a ni. Aw chu kan thian kharh kharh a, tuna ka hla rawn sak tur hi hun rei tak chhung ka lo duh ruk tawh em em tana ka phuah a ni a, ka vawi khat sak chhuahna tur a ni, khawngaihin uluk takin in lo ngaithla dawn nia, ama tan chuan ka hlan e. Mipui chuan Lisa lam chu an hawi thep a, ani lah chu lo lai der vel nasa. Aman amah a ni lo tih a inhre ve awm tho sia. Ka winter bear ngei mai chu ka sa a, ka baby bear tan. Ka sak chhung zawng chuan ka rilruah a muhil lai duhawm tak chiah a rawn lang. Ka sa zo chu Mina chhutna lam kehna a lo awm tawh miah lo. Ka sak zawhah ka inpuang ang ka tih teh reng nen. Midang pawh ka ngaihsak tawh lo, stage atang chuan ka chhuk a, Mina chu ka zawng kual ngial a, ka hmu zo lo. Rooftop hi a ngaina sia a awm aniang tiin ka en a, ka hmu chuang lo. Mahse kawngpui lam kan thlir chu min haw kara a thu lut chiah chu ka hmu ta a. Ni lo, ka hmu sual em ni? Hnehna ka chang a, ka bulah lo kalin min lawmpui zia leh min chhuan zia thu te sawiin a hlim hmel hmuh ka inbeisei teh reng nen. Ani erawh chu mipa dang bulah a kal a maw? Engtin ngei tih theih zawk? Chapter seven chu a dang aina tawi deuh hlek a, ngaihna min tih tho ka beisei. Ka theih veleh chapter eight lo dah leh vat ka tum dawn nia.